Dawr chhung atang hian nu pakhat hian putar tawp ve deuh mai, a lu pawh a meh lohna rei tawh tak, khabe hmul leh hmui hmul sei tawh tak hi a rawn pawt chhuak nawk nawk a. Kawngah chuan putar chu a theh thu thuai a, chutia putar a theh thluk hnuah chuan putar thil ken lai chu laksak tumin a kal zui nghal a. Putar chuan a thil ken chu a lo pawm bet ve tlat a. Chutih lai chuan kawngpui lehlama eitur zuar hnu chuan ani chu lo hmuhin a rawn au vat a. Putar thil ken theitui chu chu nu chuan a lo laksak ve chiah bawk. Putar chuan chutia theitui laksak a ni ta chu a ui hle a. Khawngaih takin min pe rawh tiin a dil zui hram a. Chu nu chuan, I zak chain ange, kha kha i chanpual a nih kha, a ti zui a. Kawng sira ei tur siamtu nu chuan rang taka rawn tlan phei nghalin Putar chu a rawn bawihsawm vat a. Putar chu kai tho nghalin Putar dawr atanga theh chhuaktu hnenah chuan, Tinge hetiang tar chak lo tak tawh te, khatiang ei tih vak mai le a han ti a. Kha putar zak thei lo tak kha dawrah hian lo lutin ka thei tui hi a rawn la ringawt a nih kha. Pawisa pawh neih tawp si lo tiin chu nu chuan a lo chhang a. Kawng sira ei tur zuar tunu chuan a tawngkam hman dan chu a ngei hle a. E khai, khatiang te chu thil to vak a ni em mi? Rilṭamin a rawn pan che a, khang te chu lo pek ve mai tur che alawm le, a han ti ve sak a. Heng hi man nei vek a ni a, ani hi ka pekna chhan tur pakhat mah ka hre lo, kei pawn engmah ka la ei lo nia a lo ti ve nghal vat a. Ani kha kha enzap nan nge tiin chu nu chuan an zawt nghal a, dollar thum man a ni tih an sawi chuan pawisa chu pe in khawi ka lo lei sak ang a han ti a. Dawr nghaktu chuan theitui ken lai chu pe nghalin ka rin aiin i kawm daih mai an ti zui ve hlak a. Putar kuah chung chuan a thil zawhna lamah chuan an pan phei nghal a. Chu dawr nghaktu pakhat zawk pawh chuan chhang tawh lem lovin an kal lai chu rei lo te enin dawr lam chu a pan let ve ta a. Chu nu chuan Putar chu a thil zawrhna bula thutthlengah chuan thut tirin, Eitur ka rawn lak ang che an ti nghal zung zung a. A intur zawrh lai te chu Putar in tan chuan thli nghal zung zungin a eitur zawrh lai pawh chu a han la a, Putar chu pe thuai a. Putar bulah chuan thu nghal vatin, Ka pu, i duh tawkin ei rawh, an ti dam dap a. Chu putar chuan chiang taka enin, Ka van lawm tak em, Pathianin malsawm che rawh se, a han ti ve nghal a. Chu nu chuan, Ka hming chu Aria a ni a, i duh hun hunah lo kalin i rawn ei puar thin dawn nia, a han ti vat a. Chu putar chuan, Krista ka ni e, tiin Aria thil pek ei mial mial pah chuan a han ti a. Han sawi chhunzawm zelin, Nang anga ngil nei hi ka la tawng ngai lo. Mi dang zawng zawng chuan min hnar zel a. Mahse, nang chuan min hnar lovin mi dang lakah min chhanin ei tur tui tak min pe zawk a nih hi, a han ti a. Chutih lai chuan nula pakhat lo kalin a ria chhang bawm chu a rawn hawng ve mek a. Aria chuan chu thawm chu hriain a hawi phei nghal vat a. Chutah Aria chuan, Hei thiannu, khawngaih takin la tawh suh, nitin min laksak a, i la in i ei bawk a, a man min pe tha duh bawk si lo, a han ti a. Chu nu pawh chuan la ta lo chuan a rawn pan phei vat a. Engtin mawi sawi, heng man tlawm te te hi rei lo te ka bat sak che a, tunah ei phal tawh lo a maw? a han ti ta zek a. Chutia rawn ti chu Arie pawh chu a thinrim ve hle mai. Nang chuan hlawh i nei a, kei chu nitin heti hian inchei pawh inchei nalh ve hman lovin ka chawina man tur ka tuak ve hram hram a, hlawh nei tha zawkin min bat sak a, ka dil ka dil hnuah che pawn tun thlengin min la pek loh hi. I incheina chiah i ngai pawimawh nih kha, a ti ve ta zek a. Chu nu chuan dik a ti ve tho si, a thinrim bawk si chuan a bula awm Krista chungah chuan ṭuanin, Nang putar kha, min lo en ve kru suh, bawlhhlawh bawm lah i lo hai ve ziat an ti zui a. Krista pawh chuan chutia a rawn hau chu mak tiin a thil ei pah chuan a lo en ve reng a. Arie chuan Krista lampang chu en pah chuan, Ka pu engah mah ngai suh aw, tikhan lo ei bawrh bawrh rawh a han ti a. Chu nu lam chu hawi leh nghalin, He putar hi hmuh sit ngawt tur a ni lo, ani hian i pawi sawi thui lo em mai a han ti zui a, chu nu chuan kut kuang kuain lo en reng a. Chutah a thinrim leh a zak chu kal tluang zelin, Ka pawi a sawi, nang pawn i rawn sawi, nangni rethei te tih hian min zilh zawk a maw? a han ti a. Chumi a sawi lai chuan Krista thil ei lai chu ben thlak sak an tum zui a. Mahse rang takin Aria chuan a lo dang a, I zak chain ange? Ani nen hian buaina i nei lo, ei tur ka pe a. Nangin khatia rawn tih ve ringawt le, kal bo nghal vat rawh, a ti zui tuar a. Chutih lai chuan Krista chuan hlau tih hriat takin a lo kim ki chawih chawih a. Hlau tak hian, Nula min ngaidam rawh, a han ti ta ringawt a. Chu nu pawh chuan ten awm lutuk mai, bal si, tawp si, tiin an kalsan ve ta nghal a. Chu nu kal hnu chuan Arie chuan, Ka pu, engah mah ngai suh aw, a han ti a. Krista chuan, Mi zawng zawng hian min hauin min hua a ni ringawt mai. Lungchhe deuh hian a han ti a. Arie chuan Krista chu khawngaih tih hriat tak hian a darah vawn pah hian, Ka pu, mi zawng zawng kan inang vek lo a nia. Ka sawi tawh angin hetah hian lo kal ziah la, i in ei pur ziah dawn nia. Chhang kan pek sak ang che tiin chhang dahna lampang chu panin chhang chu an pek sak ta nghal a. Chutih lai chuan an piah deuhah chuanin mi pakhat hi nalh deuhin a rawn kal mek a. Ari leh Chris pawn mawi an lo tiin an lo en ve reng a. Ari chuan chhang chu pek felin Chris-a pek pah chuan, Ka pu, hei hi la la, i rilṭam hun hunah ei tur i rawn lam ṭhin dawn nia aw, a han ti a. Chris-a chuan, Ka lawm hi ka fanu, Pathianin malsawmin awmpui mawlh chu rawh se tiin lawm takin a la a. Krista pawh chu kal nghalin a rei chuan kan inhmu leh ziah dawn nia an ti zui hram a. A khawngaih tih hriat tak chuan a thlir zui reng a, chumi hnu chuan chhangte chu an ti lum tha leh a. Inchhungah chuan nupa hi file hai hian an lo buai dun hle a, mipa hi Martin niin an nu hi Candice a ni. An nupa hian pawisa lak chhuahna a pa sainsa chek awmna an zawng mek a ni. Martin chuan, Hei hi ni ngei ka hria han ti a, file chu rang taka la nghalin a lawm hle a. An nu Candice pawh chuan a lo nuih var var mai. Marty chuan file chu kengin nui sang hian han keu zung zung a. A han keu puat chuan a hmu mai lo a, file chuan a hmai hawp ta ringawt a. An nu chuan khawi maw tiin file lak sakin a han keu ve nghal zung zung a. Chutia an nun file keu lai chuan Martin chuan khatah bak a awm ka ring lo sin a lo ti nuah nuah a. An hmu zo ta si lo chu ngui takin an thu a, a indawm ngawih ngawih a. A nupui Candice chu harh chhuak zawkin, Ngawi teh, file dang a dahna ka hre leh si, a ti nui var var a. Marty chuan beiseina lian tak neiin a nupui thusawi lai chu a lo en reng a. I pa khan i u champual tur pawh a dah hrang hman lo ang, a ni lah putar a mai ni tawh si a, tah chuan a awm ngei ngei ang, a han ti a. Mahse i pa dahna lai kha ka ngaihtuah leh phawt a ngai ni, a han tih chuan Martin chuan ngaihtuah char char rawh a han ti zui a. Chutih lai chuan kawngkama dawr neitu Arie bulah chuan mi pakhat hi lo kalin Arie chuan nelawm tak hian a lo chhawn mek a. Chu pa chuan enge ei tur i nih le? tiin an zawt a. Arie chuan a ei tur neih te chu a han hrilh nghal zung zung a. A nih min pek sak thei engem? Chu pa chuan a han ti ve nghal bawk a. A rei chuan, Thei e tih pah chuan chhangbawm chu hawngin pek sak nghal zung zung a. Chutih lai chuan Putar Krisa chu an piahah chuan Riain ei tura pek chu a lo ei ve mek bawk a. Chu pa chuan a lo thlen hma lawka kal ta kha a lo hmu zui ve reng niin Ariain chhang a pek mawlh mawlh lai chuan chu Putar Krisa lam chu enin a lehhawi deuh chen a. Ariain chhang a pek fel a pek lai pawh chuan a en reng a. Aria chuan a khawngaihthlak a nia, he lai velah hian nitin hian a rawn kal ve thin a, chhungte a nei lo a nih hmel khawp mai a han ti zui a. Ka lo thlen hma deuh khan i hnen atang khan a kalsawn lai ka hmu a, tuna ei lai saw i pek a niang maw? tiin chu pa chuan an zawt zui nghal a. Aria chuan, Nia, ka neihchhun ei tur ka lo pe ve mai ni, Chung bak a han puih theih vak ngaihna hi ka hre si lo a, an ti zui ve a. Chu pa chuan i ti tha hle mai, chhang chu engzam na nge ni? tiin an zawt zui nghal a. A rei chuan a man te hrilh nghalin pawisa te inpein chu pa chuan, I ngil nei hle mai Pathianin malsawm ngei ang che, a han ti a. Chutih lai chuan Krista pawh an lam panin rawn kal ve mek a. A rei chuan, Ka lawm e, a han tiin chu pa chu a kal ta nghal a. Chu Putar Krista chu rawn thleng phei ve nghalin a rei chuan a lo chhawn nghal vat a. Ka pu i duh le mi? Kan pek sak leh ang chu aw, tiin chhang bawm chu hawngin an pek zui a. Krista chuan a theitui zak zeh ran chung chuan a rei chhang pek chu lawm tih hriat takin a lo en nui vur vur a. Chutih lai chuan Martin te nupa pawh inah chuan file hai chuan an lo buai leh tawh hle a. Chhuatah chuan an hai darh nuai mai. Martin chuan a hnar a han tuai zauh pah chuan kan hmuh ngei ngei ngai a han ti ringawt a. An nu beidawng chu thutthlengah chuan a thu zui hnak a. Martin bawk chuan, Kan beidawng mai tur a ni lo, kan la hai zawh loh hi a han ti a. An nu chuan, A nih hai leh nghal ang, kan ti ta sa sa a han ti zui a. An han en dun leh zung zung a, an thil zawn ni awm tak chu an hmu ta. Rang taka chhuak dun nghalin an in gate ah chuan a un tawk thut a, a u hming hi Jerome a ni. Hna thawkin ram dangah a awm bo reng a, a pa chanchin hriain a lo haw a ni. Chutia Jerome lo haw chu a nau Martin chu lawm loh hmel hle mai. Candice chuan lo be vatin, Eheu, teh thut che chuan engmah min hrilh lawk bawk si lo a, a han ti nghal zung zung a. Nia, ka rawn haw deuh thut mai. Khawnge chhuah in tum a mi? Jerome chuan a lo ti ve thuai a. Martin chuan, Nia bazar ah kal kan lo tum chiah mawle. Kan va kal lawk nge aw a han ti zui nghal a. Jerome chuan chhang vatin, A hmanhmawh thlak viau mi, thil pawimawh avangin ka lo haw nia. Ka pa chungchang a ni. Awki vin lam deuh hian a han ti zui a. Candid chuan, Ka u meuhin i tih te chuan i pawimawh alawm. Nakinah bazar ah te chuan ka la kal thei tho alawm, tiin a nuih tlawn pah a. Martin pawn, Ni e, i lut ang u, i chau ngawt ang a han ti ve nghal a. Gate ah chuan inzui lut nghalin Jerome chuan hma han hruai a, a lungawi loh hmel hle leh nghal a. Inchhungah chuan lut nghalin A pa chungchang chu zawt nghalin, Khawnge ka pa awm? A chanchin engmah min rawn hrilh si lo. In lo ngaihven miah na nge? a han ti nghal tung tun a. Martin te nupa chuan chhan lawk dan tur pawh hre lovin an en reng ringawt. Jerome bawk chuan, Ka zawhna cheu in hre lo a mi? Inkar tang ngei hian ka pa chanchin ka hre duh ni. Thenawm khawveng te sawi hi dik reng em? a han ti leh a. A awka chu a vin sawt hle mai. Chutih lai chuan Martin chuan a u chu en ngam lovin hmun dang a en daih a. Candice erawh chuan hlauhthawn hmel takin Jerome chu en reng a. Candice chuan ka u, i hna a i buai si a, kan rawn hrilh che chuan i buai zual phah kan hlau a ni, min ngaidam hram teh a han ti a. Martin pawh a lo inngaihtuah fim ve hman tawh a. Ka u ni e, engpawh ni se han hahdamin han intifai ve phawt la, thil nih dan phung dik tak kan sawi ho dawn nia tiin a rawn sawi ve nghal a. Jerome chuan a bula lehkha intiang chu hmuhin, Khangte kha ka pa lehkha pawimawh va ang ve a han ti a. Chutih lai chuan Martin te nupa chuan chhang zawk rawh inti ni awm takin an lo in en reng a. Engpawh ni se ka u, lo intifai la bazar ah kan va kal lawk ang a, kan lo haw ah engkim kan sawi dawn nia an han ti a. Jerome pawh chuan room lam chu panin Martin-a te nupa kal tur hnenah chuan lo haw har lo ula an ti zui hram a. Martin te nupa pawh khawlaiah chuan inkaiin eitur zuar a rial bula a pa awm chu an va hmu a. An nupa chuan kal zelin an va pan hnai a. A ri chu lo buai hle in amah dawr tum tu te emaw tiin lo kal ru eng nge in duh an ti a. Engmah duh hrih lo ve, kha putar tawp deuh kha i lo khawi ni maw Candice chuan an ti a. Chutia rawn ti chu a ri chuan mak tiin a lo en hu a. E khai, ka pu hi a duh vanga tawp a ni hleinem, enkawltu leh hmangaihtu nei se chuan han inmet fai bawk se, pa hmel tha tak la ni dawn asin an ti zui a. Chutih lai chuan Krista pawh chuan a thut tumna thutthleng chu a lo rem fel ve mek a, an tawng pawh a lo hre ve vek a. A fate tih hriain rawn pan phei nghalin, Ka fate u, khawngaih takin min hruai haw rawh u, tiin tap deuh pur hian kut suih chung hian an ngen a. Candice chuan lo chhang vatin, Ka fate u min ti elaw? Tunge i nih ka hre lo a che. Hmanah chuan pa chu kan han nei a, mahse tunah chuan kan nei tawh lo, an ti zui a. A rei chuan, Ehe, ka pu hi pa maw lo ni? Tinge hetiang in awmtir tak mai le? mak tih hmel tak hian an ti a. Martin chuan a nu lampang chu hawiin, Khati khan mi zinga ti nghal tun tun lo la, kan fimkhur ve deuh chu ngai nia, tiin a nu chuan a lo ei loh hmel hle mai. Chutah Krista lampang chu hawiin, Nangni ang hi chuan mi hausak hmel deuh deuh te hi ka fate u tiin in ko zel mai ni maw? a han ti a. Krista chuan, Ka fate ngei kha in ni e. Nangni chuan min duh tawh lo mah ula, i u Jerome kha chuan min duh ngei ngei ang. Khawngaihin Jerome kha min ko haw sak rawh u, a han ti a. Martin chuan, Nang pu thar hi zilh deuh hlek i ngai ni, khati khan mi lo ko tawh sung che, tiin an kawk deuh sak sak a. Chutih lai chuan Ere chu a inkarah a rawn din rawlh vat a, In van zak thei lo ve, ka pu hian a hriat chian hmel hle cheu a, in pa chu nih ngei ka ring a han ti ve phiar phiar a. Candice chuan, Kha putar khan engmah neih a nei tawh lo, ka pasal nen hian engkim kan nei tawh, I fapa Jerome pawn engmah chan a nei tawh lo bawk a han ti ve nghal phiar phiar a. Martin chuan rawl ve nghal vatin, Hmanah chuan ka pa i ni thin alawm, mahse tunah chuan i ni tawh lo a han ti ve nghal a. Chutih lai chuan a pa chuan a lo en reng a. Ari chuan a rilru lo natpui hle mai. In pa ngei chu duh lovin khawlai a vak rawlai mai mai turin in hnawtchhuak a ni maw? In duh loh chuan kei hian ka lo awmpui ange a han ti ve deuh sek a. Chutah sawi chhunzawm zelin, Khawngaih min kalsan ru, pa ka nei tawh lo va, nangnin pa nei rengin in duh lo va, ani hi ka pa thar tur a ni ang a han ti a. Martin te nupa pawh chuan an kalsan ve ta a. An kal ta chu Ari chuan, Lungngai suh ka pu, kan inah tun atangin i awm ve tawh dawn nia. I fate kha an zak thei lo em mai, mahni pa te pawh hmangaihna nei lo an nih kha, kal rawh kal phawt ang tiin an thutna lampang chu an pan ta a. Martin-a te nupa pawh kal zelin Martin chuan mood off a ti zual vek alawm le tiin an nu lampang chu an hawi a. An motor bul an thlen chuan hmeichhe pakhat hi an bulah rawn kalin a rawn be nghal vat a. Thiante u, ka hming chu Eunice a ni a, kha nu khan a lo an khum ve chek cheu ni maw thawveng deuh hian a han ti a. Martin chuan, An khum vak lo ve, putar pakhat a thla vang a ho vangin kan han inhnial deuh mai mai mawle a han ti a. Eunice chuan, Nichinah kei pawh min an khum hrep alawm, a chhang man ba tlem kan pe har deuh hlek a, an la ti ham ham zui a. Candice chuan, Kan hmanhmawh deuh a nakinah kan inhmu leh dawn nia, a han tih chuan, Awle awle, ka tih pah lutuk tiin thupa an chawi nghal zung zung a. Martin te nupa pawh motor ah chuan tum chuan an kal ta nghal a. A hnuah chuan Martin te nupa pawh an chhuak chu an lo haw ve leh tawhin Jerome chuan an thut pawn thut hma hauhin a pa chanchin bawk sawiin a lo an khum nghal bawrh bawrh a. Tenawm duh lutuk mai, mahni pa te pawh awmpui peih lo, in lo chhuah tir maw? a an ti phiar phiar a. Candice chuan Ka pa kha kan hnawt chhuakah min ngai ni maw? Kan hnawh chhuah ni aw zawng lo. Min puh che hle mai tiin a thinrim ve hmel hle mai. Jerome chuan, Engkim ka hria, ka hriat hlauin engmah min hrilh duh lo a nih kha. A chanchin te chu min rawn hrilh tur cheu nia. Hei, in tihdan report pawh ka dawng vek tiin phone a entir nghal a. Phone an en zawh chuan Martin chuan a chal chu dawm vang vang a. Aw, mi hian thil engmah an hre chiang si lo va, thil ni awm ang tak hian an sawi a, thil hi an ti darh zung zung si a, a han ti a. Han sawi chhunzawm zelin, Kan theih tawpin ka pa kha kan dang asin. Kan nu pawh hian a dang nasa lutuk engmah i hre chiang si lo a, a han ti zui a. Jerome-a chu a thinrim a sosang telh telh zawk a. A chhuah thu hi tinge kei u hi min hrilh miah loh. Midang ka teng ka hre zawk a nia, in pawisa duh lutuk thil dangin ruahman zawk a ni lo maw? an ti tun tun a. Chutih lai chuan Martin te nupa chu an in en dun reng a. Chutah Candice chu rawn tawng chhuak lehin, Ka u, min ring che hle mai. I thil tih lai khan kan tihbuai che kan hlau a, kan rawn hrilh ngam lo mai che a ni. Chutah nang chuan a chhe thei ang berin pawisa it avanga min la ngai bawk a, a han ti a. Chutia sawi lai chuan a tap deuh pur a. Chutih lai chuan Martin chuan lungchhiatpui tak hian a dah lehlam lehlamah hian a lo dawm ve reng a. Jerome-a thinrim chu a inthlah dul deuh a, lungchhe deuh hian, Ka pa kha ka hmangaih ni, khatih lai khan awm ve ila chuan ka dan theih mai ka inbeisei sin, a han ti chuai raih a. Martin chuan, Ka u, engamah hmain i thinrim nghal si a, engmah pawh kan sawi ve hman hleinem. Ka pa khan rilru kim loh lai a nei thin a, Keini pawh min hriat loh chang a ngah thin a ni. Ina awm hi ning em em a, kan in hi a in ni lova a ngai tlat zawk thin a. Keinin han khuahkhirh han tum viau mai ila, amah kan hrem a ni mai zawk si a. Engmah ei duh ngai bawk si lo a han ti a. Chutah Martin thusawi chu ngun deuh hian Jerome chu a lo ngaithlain a lo en kar a. Chutah Candice chu lungchhe taka lo tawng chhuakin, Ka pa hi kan zawng kan zawng thin a, koh haw leh kan chak thin asin, kan hmuh chang pawhin min hre duh tawh si lo, a han ti a. Candice chuan insawi khawngaih thlak a tum lutuk leh thiam chan an tum lutuk lamah a tawng thui mah mah tih a inhre miah si lo. Chutia Candice-in thu an sawi zawh rual chuan Jerome-a chuan, Ka pa chu in hmu thin maw? Khawiah nge in hmuh? tiin a rawn sawi vat a. Martin chuan, Hmu thin ti ila, a nih leh nih loh kan chiang tawh bik lo. A sam a seiin a khabe hmul a sei tawh a. Amah kha chu a ang chu kan ti a, kan koh pawhin hria awm ang pawn a awm ngai si lo, a han ti a. Chutia sawi lai chuan khawlaia chhang leina hnunga putar a hmuh zuai kha a hre chhuak zawk a. Chutah rawn tung chhuak leh nghalin, A nih leh ka pa chu a hmain a natna in entirin doctor ah te in kal tawh hrim hrim em? a han ti a. Candice chuan lungchhiat hmel taka rawn tawng chhuakin, Kan hruai thei lo, kan bula awm kha a duh lo a, engmah kan tihpui thei lo, a han ti a. Chutah Jerome chuan rang deuh hian, Ka chhuak luk dawn a, ka pa chuan keimah hi min la hre hrim hrim ang, tihna chhuak ta nghal daih a. Chutia Jerome a chhuah hnu chuan Martin te nupa chu an rilru hah hle mai. An ruahman lawkna an u Jerome avangin a fail ta vek si. Ruahmanna dang siam a ngai tih hriain an nupa chuan thil hrang hrang an sawi dun a. A hnuah chuan rang taka pawisa lak chu a Jerome-a lo let leh hma ngeia tan bo daih chu an rilruk dun ta a. An thil tum chu tha ber a hriain hmanhmawh tak hian an che dun nghal a. Chutih lai chuan Arei pawn an inah chuan Krista chu lo hruai hawiin khum lamah chuan a hruai phei ve mek a. Krista chu inthlahrung takin room kawngka bulah chuan a ding reng a. Arei chuan, Lo kal rawh hetah hian kan awm dun dawn nia, hei hi i in a ni tawh alawm, a han ti a. Krista pawh chu chutia an hriat takah chuan rawn lut vein a hlim kher mai. Krista chuan, I ngil nei hle mai, engtik ni emaw chuan nangmah hi hetiang hian i awm reng lovang, a han ti a. Aria chuan thu hahdam ang tih pahin Krista chu an thut tir a. An thut fel hnu chuan Aria chuan, Ka pu, i chanchin min hrilh thei ngem? a han ti nghal tawng a. Kris chuan, Ka hming chu Kris a ni a, fapa pahnih ka nei a, a upa zawk hi ram dangah hna thawkin a awm bo daih a. Kan nu hi boral tawhin Kan fapa naupang zawk hian nupui a nei tawh bawk. Nichin deuha Sulai dawr bula rawn kal te kha an nupa chu an ni e. Ka ro hian it dun em em a, min dil fo thin. Anmahni puitling an nih ve tawh avangin hna thawk ve turin ka hrilh thin a. Mahse anni chuan an thawk peih ngai lo. A rukin min rel dun fo va, ka thil ei leh in turah damdawi tel an tum lai ka hmu fuh ta hlauh a. Chu an thil min pek an tum chu ka ei duh ta lo va, an thinrim hle a. Kan hmangaihna leh duhsakna pawh i dawng duh lo tiin min sawi sa hrep a, in atangin min hnawt chhuak ta a ni. An u Jerome kha ka ngai thin khawp mai. Ani lo haw hunah chuan tihian ka awm reng bik lo ang, tiin lungchhe takin an sawi a. Aria pawn chu thu an hriat chuan a lo khawngaih hle mai, a lung a lo chhe ve hle a. E khai, i fapa chu lo let leh vat se ka tihpui hle mai che. Engtik nge lo haw dawn i hria em? a lo ti nghal vat a. Chris chuan, Ka hre mai lo, an hi chu a nau ang hi ni lova, mi taima tak niin hna hi thawk nasa khawp mai. Ka chanchin hi hriata a lo let hun hi nitin ka nghak thin asin a han ti zui a. Chutih lai chuan pawn lamah chuan thawm a awm avangin a rei chuan tikhan lo awm hahdam la kan ngaihven ange tiin a kalsan ta a. Pawna an chhuak ta chu chhang beiseiin a hma hauh hrep hnu kha a rilṭam lutuk tawh hian a rawn pan a lo ni a. A ria madam, nichin khan ka mood off lai tak a lo ni bawk nen, ka tawngkam te kha ka luh tui lo lutuk a, tawngkam tha pawn kan titi thei lo a nih kha, min hrethiam dawn nia a rawn ti deuh chul a. A rei chuan, A ho lutuk, kei pawh hi ka ri leh hluai thin alawm le tiin tawngkam tha takin a lo chhang ve bawk. Chu nu chuan, Ka lo kalchhan chu dawr lo khar daih si a, hralh bang tlem ila nei mial em le? Naktukah hlawmin ba zawng zawng te kha ka peng che tiin an nuih tlawn zui a. A rei chuan, Vawiinah ka siam tlem lutuk a, bakah mikhual ka nei sia, a ril a lo ṭam bawk si. A e tan ka hawn daih a, hralh tur ka nei tawh miah lo, a han ti a. Chutah chu nu ze ngai bawk chu lo chhuak lehin. I ui kawm hle mai, i la nei awm em mai. But i ui em em a, naktukah ka peng che ka ti mawlh mawlh kha a han ti bak deuh hlar a. A rei chuan, Hmaan atangin naktuk tih reng hi i hmui nen a inrem tawh hle mai, ka nei tawh lo hrim hrim, hmun dangah ei tur chu va zawng mai rawh, a ti ve leh nghal a. Chu nu chuan, Nang a chang hi ka ei chak vang pawh ni lovin ka khawngaih vang zawk chein dawr thin che ka nih hi aw. Ka dawr tawh miah lo che, an ti tun tun a. A rei chuan i thu thu le, ka nei tawh lo ka tih chung chung pawn khatia mi han tih le, kal vat mai teh, a han ti a. Chu nu pawh chu engmah sawi lo chuan a kal ve ta nghal a. A rei chuan thinrim hmel zet a thlir chung hian min rawn an tir leh hrep thin. Thuamhnaw hrang hrang a lei thei si a, ka chhang man a nei thei miah si lo hi hriatthiam a har a ni, a ti ril nuah nuah a. Chu nu kal ta pawh chu thinrim teuhin a inhauh dan te chu ngaihtuah let chung hian hmun dang hawi miah lo hian a kal hlawk hlawk a. Chutia kal chuan Jerome-a a pa zawnga lo kal chhuak a lo hawi vung vung chu a va su dawr a. Ka tih palh lutuk, an ti rual dun thawt a. Chu nu hamhaih lutuk chuan, Hetah hian min lo phone thei ang ka tih palh lutuk, ka hmanhmawh deuh a, tih pahin a address chu an pe ta ringawt a. Jerome chu hrilh hai hle mai. Address chu en pah hian eng atan nge maw ka tih a rin le a ti rilru nuah nuah a. Chutia insu lai chu Arie chuan a lo hmu ve reng a. Jerome-a hrilhhai hmel taka ding lai pawh chu a lo en reng a. Arie chuan rawn au in, Thianpa, in va insu nasa dawt dawt ve a lo ti a. Jerome chu leh hawi vatin, Nia maw le, kan lo hawi lo dun mah mah ni e. Hei address lah chu min pe ringawt leh nghal a, tih pah chuan a rawn dinchilh ta nghal a. Jerome chuan, Thu dang daih, nichina Sulaia chhang zuartu kha i ni em? a han ti a. Ari chuan a nih ngei thu lo changin a chhang zawrhna bul maia an ina awm avangin a haw tawh thu an hrilh nghal a. Jerome chuan, I chhang ka lei laia kan pia putar thu kha a kal nei hrim miah lem le a han ti a. Ari chuan chutia putar chanchin a rawn sawi chu mak tih hmel deuh hian a lo en reng a. Chutah aw hria e, kha a fate ni awm tak nichin pawh khan an lo kal a, mahse an lo vin hrep leh nghal. A khawngaihthlak lutuk a, ka hruai haw ta daih nih kha, an ti zui a. Jerome chuan, A nei chu mawle, kei pawn ka pa ka zawng a, ka pa nih mial takin ka lo kal leh a, han ti a. Ari chuan, Fapa pahnih neih thu sawi nghe nghe sin, lo kal rawh, a lo ni mial mahna, tiin a inzui ta a. In an luh dawn chuan Ari chuan, I pa chu ni hram se ka van ti tak. A khawngaihthlak si a. A fapa upa zawk a lo haw hun a nghahhlelh thu a sawi tak asin, an ti zui a. Thutthleng bul an thlen chuan tah hian lo thu lawk rawh. Khumah awm hahdam a, kan ko chhuak ange, an ti a. Jerome pawh chu lo thu ve nghal mai a. Ari leh Chrisa pawh chu room atang chuan a rawn inkai chhuak mek a. A rawn chhuak chiah chu Jerome-a chu a lo ding chiang hle mai. Ka pa tiin a pan phei nghal chuk chuk a, Chrisa pawn ka fapa tiin a kuah ta thlawp a. Jerome-a chuan a pa awm dan an hmuh chuan a lainat lutuk chu a insum zo lo chu tap zawih zawih a. Chutia an awm dan chu an bula awm Arie pawn lawm bawk si, mak ti bawk si hian a lo hmu ve a, a hnuk a lo ul ve hial a. Chrisa chuan, Ka fapa, i lo haw hun hi ka nghak rei tawh asin, nitin hian ka lo chang thin che a, Tunah a hun a lo thleng ta, ka van lawm tak em? tiin ani pawh lungchhia chuan a tap zawih zawih a. Jerome chuan, Ka pa, tunah chuan i mal tawh lovang, ka kalsan tawh miah lo ang che, i bulah ka awm reng tawh ang, a ni ti zui a. Chris chuan, A naute tih dan zawng zawng, in an tih duh dah dan te, pawisa ringawt an buaipui dan te leh a chanpuala dah pawh nei an tum thu te, A ruka ei tura damdawi an pawlh thu leh an hnawhchhuah dan vel te chu a hrilh ta vek a. Jerome chu a thinrim hle mai. An chak lo khawp ang, an thil tih man chu an hmu chiang khawp ang a han ti a. Chris chuan Aria lam chu hawiin, Ka fanu, mi ngel neih tak i ni. I mi tanpuina zawng zawngah ka lawm lutuk a nia. Nang awm lo la chuan vawiin hian ei tur ka nei dawn si lo. Ei tur tui hnai tak min pe a. Chu mai bakah i inah ngei min hruai haw in min tuam hlawm a, a han ti a. A rei chuan Krista kut chu huanin, Ka pu, khang te chu kan ti ve thei tawk a nia. I lo nghahhlelh em em, i fapa ngei i hmu ta chu ka lawmpui hle mai che, an ti a. An inkuah vawng vawng a. Jerome pawn Arie hnenah chuan lawmthu sawiin a inkuh a, Chrisa te pafa chu an kal ta a. Chuti ang kal chu Arie pawn thlir zui rengin lawmpui tih hriat tak hian a nui ver ver a. Chutih lai chuan Martin-a te nupa pawh an ruahmanna te tifel dunin an inah chuan an hlim dun hle mai. Dawhkanah chuan pawisa te chu chap darh nuaiin hlim tak hian an awm dun a. Dawhkana pawisa te chu enkawla han khawih kual velin kal chhuah vat an rilruk a ni. Chutia hlim taka an awm lai chuan an rin loh thil a rawn thleng ta phut mai. An hnungah chuan an u Jerome-a chu rawn dingin, Eheu! In va hlim awm ve, kha pawisa in va ngah ve a rawn ti nghal a, an phu chiang dun hle mai. Han sawi mai tur pawh an hre lo a, Jerome bawk chu rawn tawng chhuakin, Engkim thu dik tak ka hre vek tawh. Ka pa ngei kha ka va hmu a. In tih dan zawng zawng, in atanga in hnawh chhuah dan te, in tih rethei dan te, engkim ka hre vek a ni. Tunah chuan rorelna dik chu in chungah lek kaw a ni ang, a han ti deuh tun tun a. Chutah Martina chu insawi thiam tum zet hian a rawn tawng chhuak a. E khai ka u, thil a hre sual a ni. Heng hi keimahni ta tur bik a ni a, i chanpual tur engmah kan khawih lo va, thil dang kan khawih miah lo a nia, a han ti a. Chutah Jerome chu rawn tawng chhuak lehin, Eng ang pawn insawi thiam tum mah ula, thil dik chu a rawn lang chhuak thuai dawn a ni. Tunah hian police kan ko tawh a, police kutah in awm dawn a ni, a han ti a. A pa chuan bulah chuan rawn ding nghalin, A lu chu rawn met fai vek tawhin a khabe hmul te pawh a rawn fai vek tawh a. Martin te nupa chu han thlek deuh vang vang chung hian, In mi tih dan zawng zawng kha in la hre vek em? In u ka lo nghahhlelh zia te kha in hre thin em? Tunah chuan in u ka fapa dik tak chu a rawn thleng ta a, min rawn chhan chhuak ta a nih hi. Tunah chuan nangni chu rorelna dik hmachhawn turin in kal a ngai ni. Chutia sawi zawh chuan police rawn lang nghalin Martin-a te nupa chu an rawn man nghal a. Martin-a te nupa chu an mang ang hle mai. Ngaihdam ten han dil nghal chul a, amaherawh chu an pafa chuan ngaihdam reng an tum si lo. Chutia Martin-a te nupa an hruai tak hnu chuan an pafa chuan titi dunin, Tunah chuan kan thil tih tum pakhat kan ti ta. Amaherawh chu ka harsat laia min buaipuitu kha engtin nge ni ta ang? tiin a pa chuan a fapa Jerome hnenah chuan an zawt a. Jerome chuanin, E khai ka pa, khang chu nangma thu thu lawm. Eng ang pawn tih la engmah ka sawi sel lovang. Lawmman chu pek ve ngei ngai ni, a han ti chhunzawm a. Dawhkana pawisa te chu enin eng eng emaw an sawi dun hnu chuan an kal ta a. Jerome chuan a rei mit chu tuamin a rawn kalpui mek a. Chutia an rawn kal pah chuan Jerome-a chuan a rei hnenah chuan, Ka hawn hma chu i hawng miah tur a ni lo, an ti nghal a. Chutah rawn kal phei zelin Jerome-a'n a rei mit khuhna an hawng chu a rei chuan mak a ti hle mai. An hma lo ding chu Jerome-a pa Chris-a ngei kha a ni si. A hma kha chuan lubuk chhem chhum lehkha be hmul nei khan a lo ding thin si a, tunah zawng hmel fai veng vawngin a lo ding ta si. Mak ti takin a en a, a hlim bawk si a. Chutah Krista chuan chahbi bawr chu rawn khai va vahin, Ka fanu, a hma kha chuan kawngkamah dawr i nghak thin a, tunah chuan he inchhunga mi hi i ta vek an ni ang. He inchhung hi i dawr tur a nih hi, hei hi i chahbi tur a ni ang, tiin a rawn lek vak vah a. A rei chuan mak a ti hle mai a, a lawm bawk si a awm ngaihna pawh a hre lo a ni. Jerome chuan, Ka pa kha i lo hmangaih lo enkawl a, ei leh in tur a neih loh laiin ei in tur i pe a. Chu mai bakah i inah hial i hruai haw a ni a, Khati khan ka pa kha lo enkawl lo ta la engtin nge awm ang tih ka hre lo a ni. Chumi ni vang chuan khawngaih takin ka pa pek che kha i la ngei tur ni a han ti a. A rei chuan lawm takin chahbi chu an la ta a. A beisei ngai lo leh beisei phak loh a rin phak baka chutianga an awm ta mai chu a lawm hle a. Chris-a chu rawn ṭawng chhuakin, Ka fanu, hei hi i ta vek tur a ni a, i sumdawnna tur a ni. Mahse thil dil duh che pakhat ka la nei, a han tih chuan an ngawi deuh vang vang a. Ka thil dil duh che chu ka fapa hi pasal tan i nei duh ngem? a han ti a. An nui thu hlawm fiamthu maw te pawh an ti hial a ni. Nimahsela a hma takah chuan Jerome chu rawn ding pheiin a rei hnenah chuan, Miss Ria, Ka pa zawhna che kha engtin nge min chhan sak dawn? a han ti zauh a. A ri chu lai hle mai. Thil pahnihin a bar a khaih hi a ni ringawt a. Nimahsela chutian han zawh takah chuanin. Jerome-a hnenah chuan, Ka duh che, pasal atan ka duh che, a han ti a. Jerome chuan lawm takin a rei kut chu la in an fawp a. Awle, tih kha video thawnthu ka rawn dah chhuah theih te chu a lo ni leh ta. Tum dang aiin a sei deuh hlek mai tawh tun tum chu. Aw ngaithlatu zawng zawng te, video te, kan thawnthu te min lo ngaihthlak sakna inchungah lawmthu ka sawi leh tak meuh meuh e. In zavaiin hun hman nuam leh vek ule.